ZRM channel a kalo lom le che tun truma movie kan ngai thla kho le tur chu loss ti ni lili chuan kumno pangte in so na pai hlo me kum tampo la ral lawa khan senjena thokin a thona hmuna chuan bungro phur motor khal tu nen in tongin in khata an cheng du na lili chu lo ra in naw nei hun don chuan a bial pa in a tlan bau sana raipur chung chuan a bial pa chu hmun tin renga a zon pon a hmu zo lawa adam kho chuanan lili chu noodles zorna restaurant a chuan a thok ve lopa ma se apu chuan restaurant a chuan nawa shin mai hlo wangin a ban le ta thuaya na nei lo wangin damdoi nomna sen so po anei theidon lo ti hriain dormitory man tlom te chu lo a ama a naw nei chu huai sen takin a thlang ta zoka no pang tak le ton hriat la nei mi lo ani wangin na tin thlan tui chuan a bol na sa hle ma se naw chu a hring lok thei si lo van nei thak takin a thian nu hu jin lian chuan a ron tlo hlo me damdoina hruain a hun taka naute le anu nu na chu an chan him ta ni naute pian hnu chuan hu jini laka leiba nga em wang le poisa nei to si lo wang chuan lili chuan hmun sang sanga na zong kwal zela naute ne nan ni wangin eng company ma in an chhor du box si lo lili chuan an mani kholama nautilet pui chu angai to lo ani big lo ma se ama hring tu nu nge in a du lova apa la apa shon ani box si chu wangin an nu fa dam kho chuanan kho pui lian jok an panta a hemini hian lili chuan a fa sen chu hruain na zong turin a chuak le ta kalkonga hmeichhe pakhat chu va hmuin a pan chota chunu chuan phur takin na zon pui chu a lo tum ta lili chuan ngai that ona nei lovin chunu ina a hmun chengker taka a hroina chuan a zui ve me motor vena chuang te chuan naute chu lain won sang thu man pe a lili chuan chumi te chu naute hmanga sum dong an ni ti hrepatin naute chu aranga thu sak le atuma anni chuan zangai na nei mi lowin motor chuan tlan tira lili chuan motor kong khar chu awan tlata kalbo tira tum hau lo motor chuan lili chu hnuk zelin motor chuang ho chuan lili mela hoi sin lang chuak chu an hmu chuan naute chuan pelet le ta ni ti chuan damdoina a hliam en tir tur chuan kalin afa chuan thitlang chhara a hriat a wangin doctor hnena chuan en dik tura ngen ve ngalin doctor chuan naute chu a pian tira tangin lungnatna anei ti le tidam tur chuan zeimana wan singria dangai ti a hrila lili chuan ama dam chuana tur po a thok chuak zo lo ani sia atan chuan chu tiang zat poisa chu nei ngai na om lo a beidon lutuk chuan huji ni anga mi hausa meya tan mei chu atum ta zoka ma se fingwar tak ani lo wangin mi hausa tak han kop tur chuan a hmu zo mei lova kothlera kalin a hmu masak per chu ti puya han tum veya a hlo cham chiang hle ma se lili chu a eng zong thil thlir mi ani wangin a beidong du lova naw om tu kota afa chu da in hotela khwal chhon na chu a thok le ta ma se naute nat na chuan zolam a pan zel wangin naw om tu po chuan a hna chu a chhun jom zel a du talova heti mek lai hian a thian nu hujini po a in nei tuin a lo hnot chuak ve boka an panhi chuan anin puiton ta ni a hnu loka hujinin a ko hmu angin a fa nun na a chan nan poisa a hmu thei nan ama chu a in da kham ta a ama ala thalain a mela thaboka chu pa po chuan ngai ven ngal emin lili chuan tlang takin fa nei thu te a fa chuan zei angai thu te a shil ngal veka chu thua wang chuan lili chu apom thei talova won sanga chu a peta thawa lili chuan engma lova midang poisa lak sak chu adu lova aruk te in kong khar ong atang chuan poisa chu ada let ta zoka annuwa lili chu restaurant a thleng sila in hloin thleng sil tur awm vum thur te chu ti fai vekin a ha thei hle a thok rim viau na in thleng sil ringota in hlo chuan won singret chu a khol thei don lo ani ti a hre si kothlera kalin puitu nei lo a in tin
he kho vela hian ingwangin nge katan hmun awm ve lo ti na in ngai tu a amangang top khok chuan a taksa peng chu hral tumin thuthluk na a siam ta a kal pakhat hi nuai hni te a an hral thin thu a hria a damdawi in ni awm pawn a lang lo hmun top le bal taka chuan kalin poisa ammo em awangin engmah poisak pawh nei to lova chu agency chuan won sang khat lepa test na nan lo dila thu oi takin a pe ve mai a chumi hnuah chuan a thuam hnaw phelh tura an ti le chuan lili chu a tap chuak ta ti chuan thu oi takin khumru taka chuan a mu ta a thisen an hip chhuah lai chuan van nei thlak deuhin hujini chuan kawngkhar chu ron tawh hong rokin a ron chan chuak ta a ama a in enkol zo lo lutuk chuan a thin tirimin a beng nge a a hnu lawkah chuan a thian nuin poisa a nei theinan hujini chu motor tlan lai lampanin motor a in sut tir ta a van nei thlak takin hliampui tuar lovin hliam te nau chauh ania an boina chin felnan driver chuan won sang chuang chu a ron pe ve a thei top an chhuah chungin an poisa mamo zat chu an la hmu chuak thei chuang lo lili chu a chaw zo ta naute chu bom ruaka da in pa ka chuan a hnut chhiat topa tu te nemo an lak du pal tak lawin tin pa ka chuan mi tam takin lokalin naute chu an han entry na ma se tu man fa tan lak an tum lo lili chuan be se taka a fa la du tur chu a thlir mek lai chuan nu pangil nei tak hi lokalin naute chu anina an throi hota a ma se chu mi te nu pa chu an hausalova naute zeina tur won singriat chu an nei zo lo awangin lili chuan naute chu ala let le ta ni mi te hriat lar vak ni lo le khaziak tu pakhat chuan lili hreomna le a thon thulung chhiat thlak tak mai chu alo hria a anga event ta viawa lili thil ton be chana thon thu zia chu atum ta a lili chuan van doina tok na sa viau ma se ril ru zau jok puwa a thlir tlat na chuan chu le khaziak tu thinlung chu hne in naute ei tur tha chu lili a lei sak ba ka a poisa khol zong po chu lili pek atuma ma se lili chuan mi chung ko in tun nun ve na tur poisa lak sak chu du lovin alo hnial hlata tuemo mi thatakin an pui du mial beisein le khaziak tu chuan a thon thu zia chu internet lama a pho chuaka atira chuan le khaziak tu chuan lili thil ton zirchian nan thon thu zia atum chau khania tuna chuan lili ngil neina le atum ru na chuan a thinlung a hne to ema pui adu tak zetani anin biak chunchom zel theinan lili chu mobile phone a pe a thlathum maral hnu chuan website pakhatin lili tan won singriat khonin hun nei lova poisa chuan hunghal der mai ma se lili lo chen ve to na in chu ti chiat alo ni to a le khaziak tu chuan lili chu zon chu a han tuma atumna lama boina tam tak po apal tlang ani atopa chuan lili chu a be thei ta sha ama ma se naute chu natna thalo takin atlak bok awangin alo thi man to a lili chuan phone chu da in le khaziak tu hne na chuan lom thu soin